le vek ule ole zan in hi ka thian nu ka hming pui ni bok mangai pian chamani a pian cham chi bai ka buk si a hlim takin lo mangla mal somna tam tak ilo dong mol don ya tin ma te tin ka shemaya comment na khan min lo wis vero ron tia ma te po kha pian cham chi bai kan buk chi a mal somna tam tak pathianin lo vur zel zero se ti indu sakna kan hlan chi ani ti chuan he zan ina Victor Lal pek lua the killer chu atop jan kan lo thleng tareng maya ajak tu shat puya pa chuaw chunga lom thu ka soya ajak ngai nom khop me tun lai thil thleng langsar tak tak te thon thu mangin story mangin minron enge minron ko huwa ti meyang e tiang khan ngai nom takin aron kwala tin ajak zel tur pokhan du sakna kan hlan bok ani ti kha kan soi du bok ani Victor Lal pek lua the killer jak tu shat puya pa chuaw a chen nung ber Mizoram chuan thukhel tur tam tak a omeka YouTube channel nei chen khattele mimal chanhem ngai tak tak ten hong zali chomli chu theingil lo turin mi pui an sha ti reng boka chumi kal zel chuan hong po nei zau chakhle nge he kan ramjim te hi kan pi le pu ten lu chum ban chum hwa ma an sa zaw sa ani a ramdang le namdang ten kanin lungrwal na ti chha tumin kanin kara hem zep chen ma che ahun taka chuan mizo mi pui u naw ang maya in lungrwal chen te chu an changrwal le tange nge he hi ani Mizorama omle mizo ni nom na chu ne theilo kan ni lawa chimi theilo kan ni lo ma che kan tlom ma chu kan la chelawa ding chuak le tur hian hun kan na nei ani he hi kan ram ani a kan pian na le kan seilen na nge ani kan mangai kan ram tan hian lu chum ban chum mai ni lo kan tharau thleng po hian hlan kan hwa me dingam cha omna mun hi namdang te hian kan thatna awang hian min zwam sak fowa thatna phena hian tumru na le wai sen na te a omani ti hian huthiam ve si lo mangai nei in pum khatin min chui khoma mizo ka ni ti to photan chuan ramdanga ipiang emo i khosa emo apoi mo lo i thin lunga khan mizo mangai na i nei kha to mangai te chan na chu tu mai in an du ngai si lawa Victor chu a chau dewa wangina muthwaya te boi po thu thlenga muzal pa in phone a envel mai maya chuti lai chuan arwa ron sur tur chu a in cham mek bok kol phezor zor chuan tre ka ron kengtela silai ri aya ring ma in ari dur dura thamwang taka omto na chu hlau nei na ron thak thwaya karen chu aron thim le tangal te boi chu angoi ta mak mai kol ron phele zoka chuta je chuan Victor chu aw ngal ta chul mai Victor chu ron thau chhuakin te boi bula aron kala I hlawem ni ati damruya te boi chuan lo kwa chung mai emergency lai chu ti engin kabula lo mu ve mai ta che Victor chuan ati le a te boi po chuan a hnial ei lo puan chu anin sin trauma te boi chu angoi hle mai Victor nui chu azatlat peka inung chang awa thata ve ti in a fiam hlaka te boi in chana tum mek lai chuan a che ka ron tlari le dura Victor chu akwa choi mai Victor chuan enge I hlo em ni thom omya lo hi a hlo om dai jok I tilavem ni ati a te boi chuan ngoi mai te ati hlak Victor chuan kwa hle in te boi thori chu angai thla a hlau hle ti sha in akwa nget sau bok Victor chuan a hlo na ti re saknan a rilu lak pen sak atuma te boi chu kwaida kina fop ta a atir chuan te boi chuan a chang let mai lo ma se a phone on le ta ka chuan chang ve in anin fop ton tamol mol mai Victor chuan du tok mai lovin azut kwal vela te boi chu a thole hak chen a korphel sak atum chuan te boi chu ain la shanga nilo vik ka theilo ati khur dardara Victor chuan a en reng thung nula thiang hlim ka ni a ka pasal tan chawa ka thiang hlim na hi ka vona ngai te boi chuan ati a Victor chuan pasal I nei to mi a lo ti hu nei love ma se ka pasal tur in nge yem ka shilawa ka pa in mi pa chu in nei nuwa khum kan kai pui huna charin tur ati te boi chuan ati a Victor chuan enge adang lamna alo ti a asha thiam me lo tak zet mecha ti hian kan pasal te hne na kan hlan thei lu ber chu kan tak sa thiang hlim na hi ani inu pui tur chu mi padangin an khoi nu ni sela mangai tho ma ila iril ru a khoi ve de don lawem ni te boi chuan ati a Victor chu en ngei to awanga ke ma chuan danglam na omlo ka thiang hlim to si lawa dem thei ka ni hlei nem aron ti a
te boi chuan Victor iril ru athiang lim ti ka sha e ma se I hun ton tam tak ti awang hian kanin nei the ngem ka shelo ka tak sa mai mai hi chu ka ui lurani lawa ma che ka pasal ril ru acham reng tur ser nu chha ka du lo huna kalanga ka pasal ini phei chuan ita vek kani don thawalom ati a Victor po chu a che zui du talem lo engma choi lavin an mungoi kara soitur wang an ti don viau pa ni ma na te boiril ruput mang chu Victor a chuan tha ati in aza ema hei nge hi ani mi big le me chedang lam na chu he nu nge hian min hi pani ati ril ru rau rau mai tunlai khovela chuan mi pale me cha te hi kanin rington to lawa nupui virgin nei du tu hian virgin care aton arin lo wang mai in 6 man atuma achak na ti puiting turin me chia amel ol lo bok te boi ti ang nula thiang lim ril rutan chuan nula ril ru thiang lim tan chuan apachal virgin lo na ayen athil pek tur lutak chu an ngai poi mua Victor ti ang mi pala in me chedu lo chung swal lui an tum chuang lo kan mi ton te azir hian danglam na chu kan nuna athleng fawa ma se engkim mai hi kan du thlan na ani si 6 man dik lo hi swal ani a pathian du lo zong ani he thu mot mai hi chu kan she ne hlei hluya ma che pathian lo om za ero kan mudu tlat si lo khovel changkang zelin akentel thil tam tak kan nuna lak lu tur om rwalin kan sing lu ve ngai lo tur thil tam tak om ve bok nun hi alu a voi khat kan dai pel to chuan chwale nan hun tam tak adu chen chu wangin nun hi ulukila kan du thlan na ni lo kan nun thil lo thleng kan tan thei hau lo thila om Victor nuna thil thleng mek ang hi ma che tal chwa thei ani a engki ma hian in siam thatnan khwa atlai lo kan la dam ve chung chu kan in siam thatnan hun kan la nei ani Victor America amil cha em te boi chona ti sepa wanangel ang maya mel cha le du om mole Victor chona lo ti a te boi chon enin ingai chin ngutang a han ti a ngaye ma se nangi oma amang ini ka ti lo ma se a ai o tur chuan I thaber Victor chona lo ti suk te boi chu anui varvara kalomi o ati a in hermai atum lai chuan luka save thung khale engtiang chi amel changi ani Victor chuan ati a te boi chuan email thazok ma se ati a angoi dai enge ma se Victor chuan lo ti wat ka thilnung hian athanga kong engki ma atluk lawang che karing ma se athanga ni te boi chuan ati a alunga email tak zet kong engki ma min tluk lo tu chu I thanga mo Victor chuan ati le mangai na hi chuan tin lo na ti a haidera chat lo na te hi ati fam kim tu ani chin tuna chuan om to hlei nem Victor tuna chuan nang hi ani ka thinlung ina thlan chu te boi chuan ati le a Victor chuan fo mai avatuma a oma lo na min fo chau hi tok ro che o ti in te boi anui saka Victor chuan fo po ka pele lo ti in in her san dai te boi chu anui varvara iti taw ni mo ati a Victor chuan mu hi ro thil engi mongai to ka du alo ti thung mutuile pek lu ti na jang thala amit aching ta wangwanga thil tam tak Victor chuan ngai to a engki matan a thaberang ti in thutluk na siam felta zingani huna te boi po ashil ve to mayang chu te boi ron tho chwa ve meu chuan Victor chuan ei ronga lo bol sur sura a phor mel em mai le ngal te boi chu thingpui lo pe in morning alo ti a anui var bok te boi po amu ta fu khop mai morning le nui var in ati a thingpui chu la in a thu a Victor chevel chu a en pa bok nu nui le champa kha chu ya somte Victor chuan ati a te boi chuan nu nui khai star ani mo lungoi lo mel deuh hian ati fiama star te mai chu ani cheu theyang chu Victor chuan lo ti sam e thung ka khol pi tang te boi chuan tumbar chung hian ati a thu tak mel fe hian thil tam tak choi du ka nei ania khol wat te Victor chuan ati a phone la in a shil tangala reivak lo nuwa an ron kal don thu an soi bok Victor an e pe nu de ulok chuan an ron thlenga min wangai ma em ve nu nui chuan ron ti lut ham hei a star chi a te boi chuan lo ti a min chang lo ti pa in pc chu amel zeu Victor chuan hole ei tur ka pe nia ati a an kil ho tangala Victor chuan asiam tui bokanyang meche pani po an ngoi reng to mai an puar nuwa atui thu an sei chuak chawa Victor po alom ve vur khop mai thil soi du inei ni khan te boi na soya pc chuan ati a athu tak mel khop mai chu vele Victor lam chuan en chap mai neye nang hi police ni te ro Victor chuan ati a oni e pc chuan lo ti wat
thil engkim hi shilvek chika du ani ti in Mary le khathon chu ape a te bui chu mizo chung a jana la turin ati bok le khathon chu an han chiara an la she thiam che alo ti alang reng Victoria chuan a o thian khar kharin tuna chuan he ka nun ha thlak tak atang hian chol ka du to ani engkim ka soenga nu nu ipo hun rei lote Mary tan chian cha alo ni angin engkim ka soi ka han soenga ilo ngai thlave don nia ati a abula changa athil ti engkim chu Victoria chuan asoi veka a che to na zong zong nen chuan asoi fai veka mai pakhat ma nei lo asoi zo chuan man tur che in min du ani mo pi se chuan ati a Victoria chuan alu abu hmut Victor chadevin inung to anga kan pani in nun tharin kan nung do na lom te bui chuan lung oi lo ze thian alo ti idu ang mi pa min ni tir tum su ke chu ke ma ka ni Victoria chuan alo ti muk ani chuan kalang umyang pi se chuan ati a anin zui chuak ta a te boi ero alim ngang lo ti alang reng mai olel pa eng hinge ka ti swal bi ka thin lung he ti em ana cha hian ingai chak bik le ke chom le tur chuang po om lo sin lalpa min han ente ti natlak po kani to lo sin te boi chuan ril ru ina soi mol mola ma se chan na dong si lo pc akara chuan an luta a highway a chuan tlan zelin shortcut lama kalang o pc a chuan ati a motor chu herkwalin atlanta zela school no pang ho chu basin an ron tha a bus stand to pa chuan bus sudingin an chuk sap sapa Victoria chuan a thlir renga abula biak in lungpui loading a mu chuan a har chuak jok mai ni e he biak in nge hi ani amumanga mu thin kha dinglok te Victoria chuan ati a wisia chuan a car chu ati ding ngal Victoria chu chukin bus stand a chuan avakala chuta chuan anaw pan lai chu mi thla lo langin bus atang chuan a chung thla a veilam hoyen biak in chu abai baya chuta tlan phein ami thla a no pang chu Victoria chuan a chuya chu no pang ti angzel chuan ti in gandia lim chu chibaya boka tlan le in reivak lawa le cheideu an vathlenga dil ar le varak te chu mu tur om to lo ma che hello ti in tlan pela tlan le zelin amma akung pui hwal tu thingkung te chu ki to mani che abo to lo ti chuan a to pa anu le pa ti ne na an chen na chin in ram che to tak chu avathleng ta kanu kalo ho e ti in Victoria chu atlan luta tu ma an lo om to lo nu nui le te boi chuan a che dan chu mak an ti nge mai an ni ai ma amak ti tu chu pi chi ani ni e he in hi anu u te in nge kha ani a an fa pa bota lo kir le hun nga kin an lo la tiral du lo kha ania ma se tu na ami ve chin le aman mai tur chuan chu in chu apan si Victoria chuan anu music play chin che to tak chu chwara tang chuan a phor chhuaka apoi mo lai engi mu chu ruk bau ani to chuta ale khizir na hmuna tlan lut le in ama thil da thatna in hnuai ama nge in a siam ve chu a hai honga chuta chuan box lo omin a han honga anu le palim azia te chu enin ami thla a chuan engkim chu alo lang zung zung mai an chung kolim azia apa a hmu laia apa in a thiam ja soi lai te le anu nui ri te chu abenga alo rinona trap zoi zoi in kanu ti in a au chuak ro mai thalak chu laka ngina nu le apa mel chu chiang takin hmuta an chung ko thalak te chu enina trap zoi zoya kapa kalo ho asin ati a nu nui le te boi chuan an she thiam lo kher mai pisia eroin engkim a she thiama ni e he pa nge hi an lo nga chu ani he pa nge hi a u nau pa chu ani ami thla a anu le pa thi lai te lo langin anu chu pong swal ani a apa po rong taka tha ani ti in tin ama la tu mel le anu le pa that tu po hun rei tak apa emo lo ti to ramchul lawange kha ani ti a she chuak ta ading hluaya pc a chu enin min man le theilo thil ti tur kala ne ati a pc a chuan I chung te ka sha alo ti dai thung Victoria chu nui lui chakin chung te ka nei to lo min tha chakalom engkim ka she chuak vek to ati a inu na wala dam pc a chuan lo ti Victoria po ameng kok mai tunge chu chu ati ngal kashwayang che engkim isha dule isha laute po ishevekang pc a chuan ati a Victoria chuan minbum itumani chuan ati man chawa bum lave pc a chuan lo tivat thalak pomchungin Victoria chu chuak nak naka te boile nu nui chuan engma she chiang hlei lo chuan an lo khongai ve em ringot to basan lam chu pan le in an motor dan an thlen chuan an lut ngala pc a chuan car chu tinungin anin lampan chuan a hruai ta ani
inan vatlen chuan PCA le midang lo lu chu PCA nu chuan an lo leng satle angain alo uk sak vak lem lawa ma se PCA chuan kanu kan mi zon chu ka hmuto aron ti a anu chuan tu in zon mo alo ti hu I ufa pa Victor lalpek lu a PCA chuan ti in Victor chu akoka chu vele oye ti le runtlan pheirwala Victor chu akwa thlop mai boya ilo valian to em ve ka zong rei to lutuk chi asin khonge I om bauda ya PCA nu chuan Victor envel chung chuan ati a Victor ero in makti mel de hiana en renga muang ban chal hian kanute a hanti a akwa ve ta vong vong mai o boya ke ma inute alo ti a han chap le ri chin anje fel nu chuan Victor chuan a chan chin chu asoi par para ramchul lawa thiam la ovek ani thole phubalak ngi atum thu te chu asoi mol mol bok PCA nu chuan kharam chu lawa khamo ka ring hlel reng ani inu le pa te thi nu khan abau pil mak renga ati a thin jim ve kher mai chumi nu chuan Victor chanchin chu te boile nu nui ti honen an ngai thlata ani a soi zo chuan Victor hiya che Victor chuan kamumanga kanu zai lai te kan pahnia kan zai ti kha ka muchina ka she thiam ngai lo ma se tu na chuan engkim ka sheta omzia ane ka ring reng ani ati a amel omdan chu chhar thiam har takani Victor chuan chu hla chu han suya khodai fe ma chuan ina khovela in nuam ber mai chu basen to pa chukin veilam ka hoya chuta chuan biak in ro pui taka bye bye ti in ka in hera tan zelin pugan dia termit wa alim chu chi bai ka buka tan zelin leido sei tak ka wathlen chuan luya dil ar le warak te chu hello ti in ka bia a tan le zelin thingin a hwal kong pui chu ka thlenga tan zelin chu ta chuan ka thleng ta chu in nuam tak mai chu ti in tu na je chuan a che dan engkim kha te boile nu nui poinan she thiam ta Victor ti in te boi chuan apana Victor po chuan alo kwa thlop mai nu nui chuan mi tui parol kwang sungin alo thira phuba ka lange yang kapa emo ka ti awangin Mary phuba po kala du lawa ma se ka nun zong ti chetu le ka engkim min chu saka thi na ko tlanga min din tir tu hi damin ka chwala wang Victor chuan ti cher mai le PCA chu enin dama kalau kir le ani chuan min man thei tu ang tu na chuan ti tur ka ne ati a PCA chuan kalau kal ve don alo ti thung Victor chunui varvarin police ni kha ka unau pa ni la ma ni la dik taka che turin ka du che he hi Victor shin nun ani a kalau top ta ani pu in midang anin rol arem law alo ti mak ka kal ve don law chuan i kal lawang PCA chuan alo ti a Victor chuan I police ho nen chuan min man han tum chin ula alo ti rum ul mai inin mai tu ma in kal lawang zana kan soi ho cha ang ngoi mak ra o PCA nu chuan alo ti a an ngoi dun mak bok Victor kallo mai la ka vati tak em tuna hian inun isim chuan man ito khernang te boi chuan alo ti le a inga nge mo ka kallo le mang le enge idu Victor chuan a tivin le luk mai inun hi ka du ani Victor ida mangai thi thei ni lo te boi chuan alo ti hlara thi chu ka hlawi ring em ni enge nun po hi ani Victor chuan ati a atum huk mai nu nui chuan kapu chuan heti hian a soya jing nun hi chu wana chhum leng angvel ang mai hi ani a thina ero chhum boduak ang mai ani ti in Victor I thi chuan I bodon a sin engtin nge te bui hi om ve ta kang alo ti te bui ro ai ni hlapa za po adon theilo Victor chuan ena min han ente mangai tla ka ni lo chin 12 thatu le fasha mai ka ni hi miten omle jaks manga sumdong chin silai le rangka chakte tol ru chin ka ni hi ka eng hinge idu ati a te boi eroin engma sei theilo nu nui chuan a kwa awata anunga achul heu bok engpo ni che hei chu chungkwa in kan soyang Victor nangpo du tokro boya nu nui te hi wa tharo PCA nu chuan ati zunga an che ta sap mai an ho nu chuan Victor chu in chunga a chawa thina ko tlanga voi tam min din tira lo om tam tak min ma chon tir ti ro ram chul lo ke po hian thina ko tlanga dina lau thong reng anun man shi om zia ka sha tir don khop che ati cher maya ral khata sakei room thom le kol kila real room ri ang mai rap thak thu achak chwa kani PCA chu an station a pen ko in thil thlen dan chu an SI hne na ashil thu tak ashil thuak malak ngut chi ani lo thu le ama lo ngai chang tur chuan ati a
SI po chuan hrethiam takin kan ti fu vai chuan lungte pakhatin savatam takan vom tla theidon ani chu alo ti ve bok in lampanin an hota a eng thutluk na po siam se in sha tir zung tur chuan anin shil bok thil tam tak angai tu a Victor chu manta se thil tha ani nge mai ma se hun kha le chen anu in alo kir le be se alo nga kha ani a tin au nau pa ani bok man lauta se thil dik lau tak ati ani don si a Victor chu twal that tu ani miau mai se kong le lama au nau pa ani a adu wang re nga heng thil te hi ti ani lo ama ru bo tu chu apa emoti in athupek engkim akoi ngilin azom ve mai ania tin omna munin azir lo wang chawa hetiang mi achwa kan si athu chu ni se chance pek chu adu a ma se mi puite hian chu an she thiam don si lo aram tan thil tha tam tak ati ve to a dik ta karo re le thil ti chu a hna ani bok si pi se ril ru chu ava boy tak em ni e hetiang hun hi ani mishing in fiana hun tur chu mishing in fiana hun tur chu thil tha chu ti kan du a thil thalo chu kan hu chen ma se kan ko wa thil alo tla a mi chungchang ul sam taka ngai dan siam chin te hian kan chunga tlak ve me chuan thutluk na siam har cha kan ti veu chin ani si hi hi khovel ani a dik tak emo chaber emo kan in ti lai hian eng thil emo in min tlak bok chuan thil dik lo awangin kan boile chung chin si mi dik pi si la ruat pu hian eng tin nge thil dik ati anga swal chu aman don nge zalen takin anun man a phal sak don sing nun hi har sa sin aul sam mot lo ril boy takin anin chu awathlenga anu in ivarei ve choi ka pe to ania e nga lang u alo ti ngal bor bor zanje an ki lai chuan Victor chungchang bok chu angai to a Victor la chu eng hel nei ti sha takin a phi sik le ngal zanje an barfel nu chuan anom puinu la in aneina ati fel zunga pc ate chung kwa le Victor chu thingpui in pa in an ti ti a Victor chuan atung maya kal adu ruma ma se pc anu in rem ati silo pc apo chuan ti dan tur a shabik lo kher mai atopa zong Victor chuan he thil hi katilo ani chuan kanun anuam don chuang lo kanu le pa phuba hi kalange yang chumi nuwa chuan in du dan danin min ti theyang ati a midang chuan ngoi thap mai dan thei chi ani don lo ti pc anu le pa te chuan an she thiam ve reng boxi Victor ngai dan chom pui mai lo chu kong omin an she talawa ma se pc apa chuan ikal don ani po in hei chu chung ko thil ani a pc hi ishwai ve anga yang atop nan ithil ti tum hi thil tha ngai ta ila police honen in thurwalin in che turani ma se idu ang taka ichet ero an phal turani pc en chung chuan ati a pc chu thavin an pu te beturin na chuak ta ani ramdanga kal turani awangin in ken bor luk rem don lawa ruam man na fel le dik tak chu an nei atul tak meu bok pc chu zan khwa in a boya Victor po amut muna fel fai taka an che thei dan tur ngai to in alo meng ve reng bok an sp thlenga bia in an si nen chuan an boy khopa an lo cham ani vai chuan engkim a boy zo vek don ti lan hai chi lo man mo thut lawa che te chu an ti le chin ma se mizoram lama ramchul lawa hian anaute tam tak ala nei ve a information adon ma nge che chulan ti box si atuk tuk le lama che tur chuan ruam man na an siam ta a Victor po bia in anom na mun map te chuan siam hawa beidan tur engkim chu fingthiam takarwa manangai ni engkim anti fel nu chuan constable le head constable te chen chuan ko khomin until ti tur chuan soita a anin po cha rei chuan a boy thak zawang ti hlawin che zung angai ti po an soibok zana chuan hadam amamo ti sha in pc chomu hil wata Victor eroin thila jiak niap pa azo nu chuan pc anu bula awakala kanute he thil hi te boi min lo pek sakta che awati a pc anu chuan engthil nge ni a alo tivar tuna ka inso te boi hian nei silakati a ki chuan kanu le pa in ka nei thawa chumi le khapoi mo vel chu ani mai e Victor chuan ati a Victor kal lo mai la ka wati em inun na ichan mayang ti ka hlaw le mai alo ti a aril ru aboi mel kop mai ni tin mai hian kan thi hun chu kan nei zela lom kanute heti taka min sui sare thei tu hi adam reita e he thil ka ti zo chuan engpo ka chunga thleng se ka vuilawang kalau ti thei talo ani po in katum thei tala kalom em to Victor chuan ati a anin ko avongwonga Victor po amut na lampanin akalta ani jingni chwarwal chuan police ho chu civil dress ha in anon chuak sunga Myanmar lampanin an kalta SI chuan Victor chanchin la she ve hek lo le
kan ring ngamang mo pisia bengbula ati sur sura kan mel ma te hi kan ring ngam lo chan ti ai chuan an thlan om jok fo nia pisia chuan lo ti a kong a chaboka an tlan tluang khop mai dar som panya zo khuthar an thlenga chuta chuan har satna em tok lovin gate an pal tlanga motor ero an ken arem lo thung Burma bike chu mangin Victoria khosoina lam chu an pana PC ate ero an kal to awangin an boy ve vakshan lo tlaini tlak don to chuan an han thlenga zanria chu hotel a in khwa an ngak thim ta ani te boile nu nui chuan Victoria te chanchin ngai venin tuk chuan e kham ve le an vatlo a ma se Victoria te chuan local dai to si te boi chuan avoi ni nan a mangai chu a chan le ta in ngayen na avati tak em thina nun rong engka ti big nge heti takamin ngai sak mai big le reilote po ha chol na hun min pek itum ve lawem ni e katan chuan nun hi thina in min fiam na ani a mangai na po hi an siam mai ani ti na room vong vonga Victoria nu te chuan ama lo petura Victoria na ti chu la ron la ina pe a te boi chuan envat a in mun le in so itana da ani kha alo ti a te boi chuan makti takina en vong vonga Victor min mangai ti ro ti ina mi tuela luanga le khathem lo tla chu nu nui hian lo charwata ta chuan Victor ko jak nge yen he thu hi te boi ta na lo jaka te boi thalak chu lo in belbok siam tu siam moi chop ni si lo thil siam ni si hian lomin min siam si lengi len na tlanga len ve nuam be se leng lovin valalung i len si don ti tam turan i lo piang em ni piang lo ta la wal don toya don leng du thu sam tura moi ini thung si fak moi chop ngai lo moi imit amoi isak ruang nen moi lo lai om lo ini asin moi chung chuang oi thu awa thiam reu ve nu nui chuan nui war hian lo ti a te boi pa nui ve sak mai Victoria lekha chu thlepin a ak chamaka thingpui te in hole in anril ru ha tlang bokaniang anti ti chuan mun danga fang thei mot lo chu tiang chuan ni chuan mangrala tlailama chuan nu nui te pan ho vele ta ani ramchul lawa chuan Victoria thil sha chu alo sha chiang to khopa alo in ring sa diam renga ma se thil pakhat shat lo ani chu police aron shwai tel ti chu ani zan ko thim nu chuan ramchul lawa omna lampanin ke in an kalta a khwa atanga kilometer khat bak ani lo awangin rei kalangai lawa tin vari rum kha thil ti chi ni hek lo le Victoria le PC ate chuan kalma sa anga signal an mu vele midang hoin an ron bo ve thung don ani gate thanglama chuan Victoria te chuan kala thompo re viau mai an lo fel nu chuan an ral thuam da na Victoria chuan kalpuin an chu man mia lo turin hal an tumani ral thuam da na mun bik chu an halta a chu vele an in rin ma havin hwal be an ni tangal ramchul lawa chuan ivarei ve kalo ngak ren cha sin Victor nui vur hian ati a mangchina chuan inu pui ru ro iron la chuak don em ni ka hai chuaka ka uipa ka kheltir vekto alo ti a Victoria thinrim chu azuang zoka ma se anak ne ma tak chuan an ron ka pa a le thlor mai Victoria ti in PC apo chu chet ve tuma ma se alu an taka an chuta wangin ni khoshelavin omzui ve ta ani tui chuan an le bora Victoria ron har le chuan khwarbe vek alo ni to a ramchul lawa chuan min siam lian lutuk to Victor iti chat mai chi kani to hleinem ti in anui vura Victoria chuan nangkha ka that don che kanule pa iti hluma Mary po ati twara ramchul lawa chuan nui war mai inu khaladam se chuan iunau pa tur ashing to nge yang ma se kha ipa mol lutuk intiril ru thade ukha amangai tata bong swalin ka that zui ve ta ni kha achang chuan nga tinge ka ti lum ve mai lo chati in kai ngei to china chen Victor ma che hei heti kophian min siam hausa to a idam ve reng he chul to lawe tu na chuan idam chan iti zo to ramchul lawa chuan ati a Victoria ril ru chuan at mel tak zet khoyang e ka unau pa ida Victoria chuan ati vin tuara PC achu nasa taka chui chakti sha takin abula an ronda a Victoria thinrim lutuk chu a vak mai lalruat pui thoro mi pai ni lom ni police ni kha heng ho ma hian i tlom mayang mo ati twara PC achu she om poina omlo Victoria chuan pa taka min ma chon ngam inom lovem ni ati chera ramchul lawa chuan ron pan nai na nek soka Victoria chuan nui du lek chau sakei bagne ka tha lai khan ka hlau ei lawasin savom po khan min hliama ma se amma zo ka thiasin rul puin min dol atum lai ti khan be sei tur engma om reng hleinem ma se khatiang zong zonga khan ne na chu kata ani
ramchul lawa ke hian mi hausa ka siam chi a ma se nang chuan hne theilawa min siam ani hi Victor a chuan ti in anui vurvura chilai chuan aron chule bur mai Victor chu atu topa theile theilo hian anuya kha zung kha em ni ti the ala ti du lek do vela chuan kalau kap lum don em ni aron ti vin tuara ma se ramchul lawa chuan ol sam taka thimai tur chuan atong kam kha anama ma ti in mol ala a Victor chu arem dan dan in a vomol mol mai Victor la chuan atum a hlotling ti sha in anui lui vak vaka ramchul lawa thin rim to chuan engma ngai to lo Victor chu thok le khata aron tal chuak thuta ramchul lawa chu apet leng dor mai chuta om ho chuan an ron be ngala Victor la chuan lo hne so na sahlom ngang mai bidang be pa chuan leroi pui thoro pa chaw lung lian pa he thil nuam tak hi mi pa in imuthil san don em ni ti na aw vak vaka PC aporon men ko ka Victor lo chevel chu muin lo tho chuaka an be ron ta ni iwa zei lo ve Victor chuan ati hluka amor amaron nai ber tu ne thluk to pa chuan in chuan min la zirtir viang chu PC chuan lo ti a in en zokin an khidun saka ni te renge Victor chuan ti in an be zui dun le mol mol mai mi pathumin Victor chuan ron hwala pakhatin akelama khoyatuma pakhatin alulama tuma pakhat chuan bo arwala arem lai taka be lo tum ve bok an ron che tur chu mi thlareng in an che chu in her zoka anung lama melu ron tum tu chu abe khik ngal thuaya leira rolin ra rola in herin amalama mi po a huk tu le ngal thwai mai chuti taka Victor che rang chu makti takina serami chuan lo en renga zuang thu tin chu pa oma tak chuan chhir saka a let top mai thomrik tak noi noi awang le in kang te oma wang chuan esai ngai a thatalawa gate veng tu te chu bein an sutlanga aning kap ta chwai beidan tur anti ang chuan in center thwai in an beizuya chunglama an boy bok ramchul lawa te po an boy ta khop mai dovele le mangchina te chuan ramchul lawa chu an kai thawa arukin chwa puyan tumani ma se Victor chuan lo muina zui wata midang ho po chu an tlan dar ta sung mai ramchul lawa motor dana an thlendon chuan Victor chu azuang waka pezui ngalin garasa chuan an tlulut ngal chwai bok garas kongkhar chu khar ngalin akal zuya pon lamari noi chu bengkhon du to hau lovin chu mi te chu en tangar mai mulla ina wazot zota an rak teng tung to mai che theilek lawa awak nu chuan aphuar ta hloma chuta karen chu la ina sok tir zuya tuya leihar le ina kha to kina man tir le chen chuti maya ti chu atok zawin ala shetlat law inchung chhona chuan kalin an du ahan la a adu ahan la a chukhale thwain azukai chuak vekloma hei hi ka chianpa khopa phoba ani he ti in an na tilutuk chu an che teng tung mai shiau lian chela le in hei hi ka pa phoba ani ati a an ku jung changa chuan inchisli don te vilu saka Victor min ngai dam ro an ti chel chul to mai in hur her man le kanu le Mary phoba ti in an ser atan saka chuminu chuan karen asok tir le zui an chau chhevia wa sha nu chuan a thuha chola bon lambo ruak po are to te sha khwa po lo war fil der to nge Victor nu yan man na phoba lak ve ka du ania pi se chon ron tilang langa kongka chu wa hongin esai nen chuan an lo luta enge kan an thi le hliam an omem Victor chuan lo ti wat hliam chuan oma ngai to ngai ero an ni lave esai chuan lo ti a Victor mi soi sakte chu enina chek tlak mai damin kanin shwai ho lo to pang esai chuan ati a Victor chuan katum reng hleinem engkim chu pi sia hne chang hian ila sia ang alo ti pi sia chuan nu nui phuba aya ti na va soi savelia adu tok anga nu chuan Victor chu ron kal hnaya a morbok tong o ti in karen chuan a sok le a chumi nuwa acid tuin a han leita a an vun kang chu a khurum ruma an ti sa chu alwang per pura SI le PC a me po chuan rap thak an tinga nganiang an chwa san mak mai Victor chuan petrol le in halta a ka zo filta ti in van lama hoya thok alawang wang mai pahnie shwai hotlak an oma abak chu an tlan bawa achen liam tuar an ni a achen an thi zui bok zui to lem lovin ho an tuma liam tuar ho chu Victor chuan a khongai na sang ber mangin ati hlumta a ti chuan Mizoram lam anon pan le ta ani nitlak rolin aizol an run luta zan khat le ni khat chu an ha chol ta phot chumi nuwa mi puishat lovin Victor le midang te chu tho zo fia na hmuna thu in an zot fia ta a
information poimo tak tak awangin damdoi dang le ral thuam sang sang te rangka chak te nen man ani ta hluma Mizoram chunga inrol te nen lam chuan thubuai chian sakan ni a chen chui chian an ni bok pisia chuan Victor chanchin zong le an che to dan te chu awai na chei chuak veka tin anin u naw dan zong nen chuan ka u naw pa ani awangin ka chan lawa shem na tok turin ani point pe reng ani pisia chuan ti na to pakhar bok SP chuan miswal chu kan man zo to Victor chuan ator ve na tur a om lo chu alo ti dai mai SI chuan sar engmo ati dek deka DSP le ASP pon mak anti mel khop mai Victor chu engki ma pasal tha ani chu atana poi thei thila kha chuan khupa kha pu ula ani kha chan chatak ni khan in soi boka Victora azalen theinan athi nu po in ala changkai le ti asha chuan atharau po alom vel zo kang SP chuan ati le dai mai bidang ho chuan mak anti mel khop maya sar ka unau pa ani wang hian miswal ani na abau ho lawanya pisia chuan lo ti a SP chuan ithil lo ti to te awang hian ifak khop mai ma che he chu Victora chungchang ani a ithil ti wang ani lo alo ti muk ASP chuan ani chuan tu wang nge ni a sar alo ti a LZeta sipai kha insha SP chuan alo ti puwana kompa khamo pisia chuan alo ti a ni chiang ye kha po khan social media a mitam tak atha thu asoya ma che twal thatu ti in kan entel chuang em ni lave number sal tha ti in kan ngai chang ve kani kha Victorian thil swal ati anga kan ngai don chuan kan sipai po khan thil swal ati ang SP chuan alo ti le ma che sar kha chu adana danga lom HI chuan alo ti dange ma se han ngai to ve te ishan mi alavin rok bawini a twal thatu ilawni ta a ma se imi tha te reng chu ram le lam mel ma vek an lawni a I chanchin zong chui kirin voi kha chance pek chu phu in ti ve lawang mo Victoria hi ngai to te u ami tha zong te nen khan police in kan ti theilau kha min ti sakani ani hiram mel ma twal thatu ni lavin number sal cha ani SP chuan ati a an butliar thlar lom mai ani chuan sir Victoria case chu close the ani ti na ani mo formel takhian PC chuan ati a ni police te hlo be se hau lova pui tu tlangwal hwai sen ti ula ami tha te kha chu khupa tha angin inda donya voi khatna na chu hetlangwal hian khovel thar adin ve be chei puila phalsak bokang u SP chuan ati a PC chu hlim kher mai in lama phur takin ho a anu le Victoria mu hun chu ngak lel khop mai in awathlen chuan Victoria chu man in pe cha athian alo oma PC chuan wan khum ve reng adu awangin kalang le ati muka PC anu chuan ami tui alo shu fap mai Victoria thawai lai chuan nui hok hokin kalompuye che unau pa Israel ta a hanti a an en ngal chap mai enge isoi omzia Victoria chuan oilo mel zethian ati a engkim thil ni dan zong chu PC chuan a soi zata mak anti in an valhim kher em tuna chuan Victoria chu tlangwal hwai sen le pasal cha anita anna thoro pui tak ti awangin PC po SI a hlan kai ni a an SI po inspector ani veta Victoria chuan anu le pa te ne na an lo khosak thin na chu sacha in alwa vele ta a tuna chuan nun tharin bul achananga nun hlui chu Thailand ani le to ngai lawang in tharlom na chuan te boi te chung le anu nui te chung nen PC chung te nen chuan lim takin chu hlui an kila zan a rei deuh nu chuan ho za an rela ama chau chuan chu in ku har tak chu angak ve tarak rak mai hunakal ve zela Victoria pon e zona thar nein workshop ahong ve a alun ve viau bok atimi alawni ve bok nen engkim mai chu akal thuang pur ati the Sunday tlaya anu te chuan zo ya soma zanjan kil zo chuan thingpuan in hawa Victor te boi chu nei to mai la mania omreng zong akhor thlak don em mai anu te chuan ati thupunga balai tur po ka nei hleinem Victor chuan ati supa o he kan pa omrenga lom ba ka dan khatna khera nei idu lo phe chuan varum ya la balai te chu kan longei to mai don a lom anu te chuan nui var hian ati a chuti chuan anin ru thinem ni Victor chuan ati hluai mai o in ru ve thine ati cha chu ading hluaya Victor kala soi zo lo ati po chu angai thlato lo te boi te in lampan chuan akal ngal wang te boi nu le pa chu in khom turin an lo chuak fel cha te boi po ru ma tang chuan ron chuak cha bok ehe Victor in khom don ange te boi chuan lo ti a Victor chuan don lo ka ron ru don che ti le te boi chu choi rwala kong pui lampanin apu chho vok mai wang lo te Victor ka in khom don ania te boi chuan ati a
in ruk po thei reng sia engi ama khani soilo ti in akal chho pui lui zel thung o ka du ve te ngai lom te bui chuan ati a min du ve reng thau kha ti in atal lui deuh chu aman nge zwal so min huania ati po chuan enga ma angai du si lo tual thatu ini kha Victor ati le po chuan tual thatu kha ru ruwa ka in let to alo ti du lek ava buai thlak tak Victor underpen le in thlak na pu engma ka ken lo hi te bui chuan ati a ka le sak meng che ba ka underpen phei chu hak na huni nei vak don lo Victor chuan ti in kara chuan a da lu ta lo che mi asu ka man le don tho che ti in driver seat lam chu pan ngal te bui chu anui varvara Victor lo lu le chuan atum der mak thung kanu te chanchin nakina ka shilanga palai po lo tir mai ro se ti in kar chu atinunga anu le patinen an lo khusak na mon pan chuan an tlan dun ta ngalani atopta tikhanin next a hianin fiam thu lampang deuh kha kan ron ti chuak zoi don na so sorry angte in lo ngai thak sakle theu don nya o in zawai chunga lom thu ka soya in zawai in mutui mang thale vek ule